voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu laiah Isua ti hla kha guitar Perhdan kan zir ho le don ni he hla hi Inneihna hla nia chuan sin kan langa he hla hi asanga F yama G minor A minor chuan E minor chuan G sharp kan hmang tel bawk anga G sharp chu ten kan hmetang 4th fret ai kuzung chalini baranga 5th fret a kha ni kuzung lain tha string chuan 6th fret ai kuzung u in 5th string kuzung te in 6th fret a vek khanin 4th string chung bertang strum thla chuan he hla po hian strum dan chi khat chau kan nei lenga chu tiang kan strum lenga bul changa top thlengina kual leng kan zom char char doni tian down up khano down up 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 khatia strum chu khani mai chuan he hla po hi hlamilin karon play lenga uluk dun lo ngai thlale don nia